La hei tunah hian Esther hnamte te inah chuan kan awm ta hei an nufa in ka bulah an thu a Esi chibai le chibai le tawh chibai le a ni leh maw sikul i kal tawh em kal la kal lo engtikah ngei kal ang. La kawma. A, a nih tak chu. A nih leh zai kha tunge zirtir thin che? Ama. Ama maw? Ama leh tunge? Anufali. A, a lawm awm e. A nih leh hei ka pi, pi ma awm i, a nia ka bul a nu hi. Pi ma awmin eh enge i AS hi i bul tan dan leh eng tik atanga zai nge ni tih te kha min han sawi sak se. a tha awm e. Umm nia hei a zai tanna tak te hi chu a music video siam hmasak ber kha chu kum thum a nih kha maw a zai chu tui ve hrim hrim bawk ta kum khat leh kum hnih a nih inkar an te pawh khan hei ih eng nge tunlai hla lar ang chi love song pawh ni se khatiang kha ih hei kan ah thenawm nula te tiang te Hei remremi deuh ten an han zirtir a, an han entir a, a thiam ve mai thin a, a tui a tui ve hrim hrim zai hi, a zai peih tawp amah hi maw. Mahse hei tia an luh kan han luh chilh pui kan tih tak tak hnu chuan a ning leh lawi sia ni chu a peih vak tawh lo zawk, a hma chuan a tui ve, a zai peih. Ma Tujhe Salam hla in an nei a, hei Mizoram mai ni lo India ram huap pawhin i S hi a lo lar phah ta a, hetah hian he Ma Tujhe Salam hla sa tur hianin eng ang tu khawi atanga thu rawn nei ngei nia an achang hi engtin in hriat zawk leh tih te kan zawt teng che. Ka nau ka chhang chiah Armal Sawmzuala i hei hianin sa se India a enge hnam hla i te a nia chuan national song te a nihna i sa sela tih khanin thu rawn min pe a keimahni phei chuan hei vai hla te kan ngaithla ngai lo a i hriat ka duh lo khawp mai a mawi lo em mai te link te kha min rawn pe a tuna ARM in a sak kha chuanin kan ngaihthlak pawn ka nuih kha a za deuh hi a mawi lo e ka tia mahse mi rawn vawn sek a in ti tawh em in lo ngaihthlak tir tawh em a tia a. Aw ngaihthlak tir dawn ka tia tikhan kan han ti kan han tia mahse mak khawp mai a ka pa leh chu ka nau Malsawmzuala ih ril thinlungah khan khami kha a rit ta tlat hei ka pa in a rawn ti bawk a ti ngei ngei sela tih khanin an pahnih khan rem an lo rat a mala phei chuanin in sak tir loh chuan ka lungawi lo ang te rawn ti a ni chu i hriam sak tir ngei ngei kha min duh ta ka pa nen tikhan rawn ti ta tlut tlut sia a ih tih khan a pa phei chuanin A duh lo a, i sa lo ang a ngai lo a tia mahse umm tikhan ka pa nen an han tih tih an han sawi dun a chuanin ih sak kha kan ti tlut a tikhan kan han ngaihthlak tir a chuan ih tikhan an han zir tan mawp mawp a hei hi ih a nu Asangi leh Feli Hauhnar chu chuan an zirtir kawp ta a Asangi hman loh deuh an tikhan Felin a lo ti ta a. Chuanin ih hei hi ka sawi belh leh duh bawk chu a zirtirtu chungchangah hianin ih a a eng nge a bul tumtu leh a ti tu hmasa chu a sangi kha a sang pawn vai hla sa ngai lo mahse lo zirtir mai teh helai hi vai hla i sa ngai lo pawn inzir chawp tawp la lo zirtir rawh ka ti ve ta tawp a a sang kha ka sawm ta hei thian te an lo ni na tikhan mi rilru chak chi lo ni ta a sangi pawh. Tikhan a inzir chawp chuk chuk a, khatia a zirtir ve thei mai khan ta chuan i AC zai i lo ngai hlu tu te a mimal ang te pawhin hei thil pek pawh tam tak a dawng a, i kan lei theih loh tur kan neih theih loh tur ah thil tha tak tak mai thil pek te pawh i a dawng theuh mai a, i enge ka sawi leh duh bawk chu kan minister kan min bialtu minister Pu Sangtea pawn hei a lawm zawng tur i ah. Thil tam tak kha a rawn thawn a, chungte pawh chu hemi kal tangin lawmthu ka sawi tin mimal ang te ih khatiang te pawn lawmthu sawi tur hi tam em em e tin kan ih PM te ah pu kan Chief Minister Pu Zoramthanga te ina min lo hria min lo hria twitter ah te pawh an lo tweet a khatiang te aw Pu Lalthanhawi pawn a ni tho mahni lawkah te pawh a rawn ti ta twitter ah maw. Khang te pawh kha ih kan lawm em em mai a keini helaia nge engmah a ni lo maw ih dinhmun pawh hei min hre vek ang a min hmu nga tiang mek an nia ih kan lawm em em a Zoram mipui te ih AC ah zai lo ngaina tu te maw min hlut sak tu te ih khatia ang zawng zawng ah te khan kan lawm em em a tin India ram. Ah hmun hrang hrang atangin ih ti hian an rawn phone a an an duh zia te maw khatiang an mittui te tla hial a hei an rawn phone te pawn lo mittui tla lo tap tawk te kha an awm a ni hre ang khatiang khanin ih Mizoram chhung leh kan India ram chhung hrim hrim a. Min ngaihhlut sak avangin kan lawm em em a, Pathian leh i anmahni vang hetiang dinhmun thleng thei hi ni tih kan hre chiang a, chuvang chuan kan lawm em em a ni.